Ephraim DP Hnamte ka channel ah ka lo lawm leh vek a che u. Hei tukin zing chu ang lo keimah hi hritlang awmna rei deuh maiin ka lo awm ve a kar khat chuang fe mai kha. Chuvangin ka ih phone leh englo te pawh ka ngaihven lutuk lo a che ih englo ka channel a ka lo sawi te comment leh post te pawh kha ih Comment vel te pawh han like leh reply kha ka nei mang reng reng lo tukin zing chu kan han hai a hei kan rawn chhiar ve dawn a mawni le aw ka tia mahse hei chutiangin umm comment kha tha hlawm lutuk a ih heti lai eng nge ka sawi bru hnam chungchanga ka dawn leh bru hnam ah chanchin tih vel ka rawn sawi na kha a nih chu maw takhan comment tha deuh deuh kha a lo tam hle mai a tlai chu ih keimah hi. Ka hritlan dan hi khuh chi awmna khuh khuh bur bur chi kha ka nia mahse nimin vel atang khan ka khuh rawn zia awm a nih chu maw ka lawm ve lutuk a ih ka khuh kha rawn zia awm a hei tukin zingah rawn lan ve leh hram kha ka duh a ih ka rilruah ngaihtuahna chi hrang hrang a rawn lang a sawi duh leh sawi chak te pawh ka ngah lutuk a ih amaherawh chu sawi vek te pawh a rem kher thin lo a. Tin, chu bakah ih tawngkam hman hi fimkhur ka sawi fo ang khanin kan tawng chhuah a kan fimkhur mai piah lamah pawh Pa Pathian hnena kan tawngtaina kan dilna ah teng te pawh hi fimkhur a lo ngaih em avang hian kei chu tawngtaina zawnga tawngtai pawh hi ka inthlahrung a nih chu tawh ina a chhan chu Ih, tunhma khan lo au vak vak te, lo tawngtai vak vak te kha kan ching thin a maw? Tute mai pawh hianin a ni ve tho mai thei a, keimah chuan ania midang ah pawh ni ve thoin ka hriatna chhan chu thian ho a han tawngtai te pawn han au vak vak hi tam a nih chu maw? Ih, keini pawh Sanghnih sawmpanga i sarelna kan dawn khanin ih englo. Lalpa, engtin nge ni ang? Zoram siam tha tur khian a tul a nih phawt chuan hei min ti mual pho rawh ti a, hei chhing thi te a, bawkkhup te a, ding te a, ka tawngtai a, ka au, ka mittui thlakna kha ih a takin Sanghnih 23 ah a lo thleng a, ka zo lo hle mai a ka tih kha maw. Chuvang chuanin ahh. Lalpa hi kan lo be pawp tawh anih phei chuanin enteh a mak hi ka ti lutuk a, chuvang chuan Lalpa i aw min Lalpa aw la hre chiang kuang ngai lo tih ah pawh Lalpa aw kan tih chu Bible atangin a aw chu hriat a ni mai kan ti thin a, amaherawh chu mak deuh maiin Pathian aw hriat hi awm ve tlat a nih chu min min awih lo mahse la kei chu Lalpan min bia min be tawh thin a. Ka channel hmasa lamah khanin ka sawi ka sawi tawh tho ta a, hei ka nu te pawn min la dampui a, ka unau pianpui te pawh an la dam vek a, an hre duh nih chuanin an hre lutuk a nih chu maw, vawiin ni thleng mai pawh hian ka naupan tet atanga mak deuha Lalpana min biakna, Lalpan ti tura min tih te ka tih a, a taka thil lo thleng hi a tam ve lutuk a nih chu mak hi ka tia, ih Lalpa aw hre thin te hi mihring teh dan atang chuanin mihring hmuh dan atang chuan engmah kan ni bik chuang lo a. Kan lan dan pawh a danglam chuang miah lo va, ih kan hmel hmang te pawh a danglam chuang miah lo a. Hei tak hi kan fimkhur a ngai ni, Lalpan hman duh lo a nei lo a, Lalpana a mi hman te, Lalpa mi kan tih te hi kan tum loh deuhin an rilru kan lo tina ve thei a ni tih pawh hi keimah hianin ka hmu thiam a nih chu maw. Chuvang chuanin keini pawh tikhanin hun a lo kal zel a, chhungkaw thilah te, nupa karah te, unau karah te Lalpana min sawi tir, min hmuh tir a taka rawn thleng kha Hei awm chho ve zel a, ih eng pawh ni se khang kha chapo na tur a awm lo a, induh na tur pawh a awm lo a, mihring kan ni a, kan inang vek a, ih mi eng anga mi tha pawh kan Pathian thu chuanin ah a thatna lai ber pawh pawn che hnang khai ang Lalpa hmaah a tih vangin Lalpa ropui zia leh Lalpa thil tih theih zia Lalpa hi a chungnun zia hi kan hriat ah loh hi a hlauhawm ka ti a ni. Chuvang chuanin ih miin Pathian thu a sawi pawhin Pathian thu nin ang tak hian sawi mai sela tha ka ti a. Ih chutiang chuanin kan thil hriat loh kan thil hmuh eng nge kan engkim mai ah hianin kan fimkhur hi a ngai ka ti lutuk a. Tukin zingah pawh tam lo te kha kha rawn sawi lan ka duh a. Ah a chhan chu ka rilruah tun kar chhoh hian kan chhungkaw dam lohna leh hei Ah naupang nawmsam lohna vang te keimah nawm loh vang tein ih thian rual pawh kawm tha lei thei loin inleng te pawh kawm tha lei thei loin ka khuh nasa em em a ah khak hnap chil te nen maw hreawm tak maiin ka nun ka lo hmang a nih chu mahse khang karah khan vuina reng reng ka nei lo a Lalpa hian ka lawm em em a ka thinlung chhungrila Pathian hnena ka lawmna kha umm ka hlim veng veng mai a chutah chuan leilung leh a chhung awm zawng zawng hi Lalpa ta a ni tih te khan min hneh em em a. Lalpana min hruai dan te, min kaihhruai dan te, Ah hnam chungchanga ka lo au chhuahna te, ih Bru ho Israel an nih ka puanna te pawh ih vawi leh khatah tunah hian la buaipui rum rum thei lo mai ila. Lalpa hian engkim a ti thei a, Lalpa hianin engkim chungah thu a nei a ni. Leilung leh a chhung awm zawng zawng hi Lalpa ta a ni tih ka hriatna hianin min ti hlim em em a. Vawinia ih muanga kan ruat angin a thil tih ah muang lo a ni tih te tlai ngai lo Pathian a nih zia te hi a taka kan hmuh nawn leh kan hriat nawn ka duh em em a ni. Chutiang chuan hun lo la kal tur tam tak kei pawn hmuh lawk leh hriat tir ka ni a. Mahse chung chu ka sawi ka sawi ka sawi tawh a ka channel ah hian Zoram ina a hmatawn tur te, India rama buaina lo la awm tur te, mak deuh maia mi kal loh dan hlira ka kalna te, Lalpana min hruaina te heng te hi chu hmaichhanah te, ka inleng te leh ka thian tha te phone call te pawn mi tam tak ka lo sawipui tawh thin a. Marawh chu hei social media angah te youtube angah te a hring a hrana han puan leh han sawi tawl tawl te hi chu a tulna pawh ka hre hran pah lo va. Amaherawh chu tukin zingah hian ka rawn sawi duh chu eh hei comment atang te khan ka han hmu a ih min ring lo fe fe te pawh an awm a, min ring rawh u ka ti ngawt thei lo. A chhan chu eng ang pawhin ih he khawvelah hianin thil tha nia kan hriat pawh hi ti mah ila ah. Min do daltu, min sawi chhetu an awm tho tho dawn a. Chutiang chuan eng ang pawn thil chhia tiin nun rawng tak leh khawlo tak pawn che mah ila, min tantu tur kan nei leh tho dawn a ni. Chu chu khawvel dan a ni a, mihring dan a ni a. Chuvang chuan kei pawh tu lakah mah vui thei ka ni lo va, engvang nge min rin loh ka dik alawm va ti pawng pawng thei ka ni lo va. Tin, min ring em em tute kiangah pawh khanin eng nge Min rin lutuk avang khan an duh ang thalin ka awm thei dawn chuang lo tih pawh hi ka hre em em tho a ni. Chuvang chuan eng pawh ni se la, kan biak Pathianah hian innghat ila, ih kan theih tawpin kan nun uluk ila, tukin zing mahni phei chu ka ngaihtuah leh a keimana ka channel a ka sawi pi pu tuikhur dawt ka rawn sawi teng te pawh kha hei media a rawn lang leh a kan hmu thiam a, ih ka lawm em em a, Bible an kal hlen kana pawisak lohna an lut ta a. Tichuanin an tan an tan kir leh rual a ni lo a tih kha a lo dik tak zet a ni tih hi ka mitin ka hmu thiam a ni. Chuvang chuan kan nun hi kan fimkhur pui hle tur a ni a, hei a tir te atanga ka channel lo ngaithla thin tute leh ka channel min lo en a min lo thlir thin ka thusawi awmzia man fuh thiam tan chuan he khawvel hi enge fimkhur a hun tawh tak zet lalmite kan fimkhur a ngai tak zet a ni tih kha hei tun hunah pawh hian ka sawi nawn leh duh a, ih hei a Tirte a lo ngaithla ngai lo, a hmawr bawkna a lo ngaithla thenkhat te pawh an lo awm a nih pawn hei ka han sawi nawn leh duh a. Khawvel hun hmawr tawpah chuan ni e, zawl neih der kan tih te, khatiang rawngbawltu der kan tih te tam tak lo la chhuah tur te pawh a sawi a ni. Amaherawh chu in rah ah a hre mai ang, an rah ah i hria ang a tih ang khanin kan nun kan fimkhur a ngai lutuk a nih chu. Vawinia Pathian dan leh thupek ngai pawimawh miah lova ih an taksa a enge kan taksa hi in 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 biak ka biak in a tia nih chu kan kan Pathian thu chuan in taksa kha ka chenna tur ka biak in a ti. Pathian chenna Pathian biak in kan taksa pawh hi kan hmangaih zo lova rui theih thil zuk leh hmuam te nen leh enge hmeichhia mipatna khaw lo tak te nen nun bawlhhlawh taka he kan taksa hi kan kan hmang a nih chuanin Lalpa biak in ti bawlhhlawh tu a ni kan ni dawn a ni tih teng te pawh kha vawinia hianin kan hriatthiam a ngai a ni. Chuvang chuanin miin Pathian thu a sawi bawrh bawrh a, mahse Pathian dan leh thupek a awih duh miah lo a, Bible-in ti rawh a tih te ti hauh lo a, Bible-in ti suh a tih te ti zel tho mihring te kan nih chuan ih zawl neih te leh dan thu te anga thu a sawi lo a nih chuan a tan khua reng a var thuai lo vang a tih kha maw. Chuvang chuan zawl neih te tih chu tute nge kan tih chuan Bible zawl neih te hetah Daniel-a te, Ezekiel-a te, Isaia te, Jeremia te, Khang ang te, ang khang thusawi ang te a sawi loh a nih leh dan thu te ah is kan Pathian Israel te Pathianin Mosia kal tlanga dan a pek te ngai pawimawh miah lo a, dan a bang titu te hi chu Bible kal hlen kan tu te an ni a, ih pipu tuikhur dawt tu te an ni. Tunlai Israel na pawh hei kan sawi nasa em em a, sawi tur a tam lutuk Israel na pawmtu inti te zingah hian Zoram khawvelah hian Israel na pawmtu te mi tam tak kan lo chhuak a. Ih a mak em em a, hei Israel na kan pawm na ran a ni lo va, keimah ang hi an lo tam lutuk a nih chu. Ih keipawh Sangni 15 ah Lalpan computer hma ka thut laiin Israel fa tak Ephraim hnam kan nihna min hriat tir a, chu Ephraim rah chhuah tur nakinah ka kutah hian Juda tiang leh Ephraim tiang chu. Ka kutah ka hum anga pakhat an lo ni tawh ang a tih kha i khuti lai Judai ram lo ding tawh heti lai Ephraim ram lo la ding tur a din theihna tura Lalpana thu min hmuh tir leh min hriat te hi a ril em em a, sawi la awi lo tur an tam lutuk a nih chu maw. Amaherawh chu chumi chumi a thlen hma si a, heti laia Mizorama hnam tam tak Israel hnam ni si te Lalpana a kaihthawh tur leh a kaihharh tura te pawh hi Hei a bik takin unau Bru hnam te phei chu Ephraim hnam ni lovin Leai fate pali zinga mi an nih avanga an unau tak tak Bruha leh Braiha an intawh theihna tura Lalpana keimah hmanga thu a rawn sawina a rawn puan te kha a ropui em em mai a. Vawinia hianin khang teng te pawh kha sawi kim vek chu harsa viau ang. Ih ka sawi vek seng dawn lo a, mahse ka channel lo en chang te chuan an lo ngaithla ang a, an lo hria ang a, Lalpa hi a ropui a, thil a ti thei a, engkim chunga thu neitu a nih avangin i lung ngai lo ang u. Vawinia ka channel lo ngaithla thin tu te kan unau Bru te an ni emaw, Mizo te an ni emaw, Ephraim leh Manasseh hnam te pawh ni sela, Manasseh hnam za ve vel chu khuti lamah Judai ramah an awm tho tho dawn. Lalpa ropui puan chhuahna tur vek a ni. Engkim tan hun ruat a awm a tia, misual te pawh ni tha lo atan a tia, chuvang chuanin vawinia hian engkim mai hi Lalpa thil tih a ni, Lalpa kut a ni, Lalpa enge a remruat a innghat ringtu nunah vuina tur a awm lo a tih ang khanin kan chunga thil lo thleng te kan hun tawn te hi Lalpa remruatna a ni tih ah hian innghat thiam ang u aw. Kha kha ka fuih duh chu a, ka sawi duh a, hei ka channel lo ngaithla tu te i tumah i lungngai lo ang u. I rilru i ti hah lo vang u tih kha a bik takin hei Bru nam ho tan pawh khanin comment tam takah ka pi engtin nge ni zel dawn tih te chutiang khatiang zawhna kha a awm ve anih chu maw. Khang kha vawinia Bru hnam ho zawng zawng pawh ka han chah duh che u chu i lungngai lo vang u. Lalpa hianin a ropui puan chhuah nan i la kan lal Messia khanin Piantir ata i mitdel an rawn kalpui a, an a tih dam khanin i a pi leh pu te sual nge nu leh pa sual a tih khan i khatiang a ni lo ve, Pathian ropui zia lanna tur a ni e tih kha maw. Chuvang chuan tihhriawma kan tihhriawma kan lo awm te, ah kan hnamina a tawrhna te, kan mimalina a tawrhna te pawh kan chhungkuain tawrhna pawh a lo nei ang. Khang zawng zawng pawh kha lo ni se, eng pawh ni se Israel te Pathianin a ropui puan chhuahna tur atana a tih a ni e kan tih ngam hi a tha a ni vawinia hian. Chuvang chuan leilung leh a chhunga awm zawng zawng te hi Lalpa ta a tih si avangin Lalpa ta a nih vangin Lalpa khan a hmang mai a ni. Chuvang chuan engtiangin nge keini hi min hman ve le? Eh thil awm tawh pawh la bo thei leh thil awm lo pawh awm a siam theitu leh ah enge Pathian engkim ti thei lungte pawh Abrahama fate chantir theitu a tia nih chu. Chuvang chuan kan Pathian thuin min hriattir hi i awi ang u. Vawiin hian kan Pathian thu hi a daw dawn lo va, engkim chunga engkim a ni a, thil tha pawh thil tha lo a siam thei, thil tha lo pawh thil tha a siam thei a nih si avangin vawinia hian Israelna thu kan aupui te pawhin min awi loin min nuihzattu awm mah sela a pawi reng reng lo. Khang zawng zawng kha Lalpan a ropui puan chhuah nan a la hmang dawn a ni. Chuvang chuan kan unau Bru te pawh Israel fa tak Leai leh Jakoba te fa hmasa pali zinga mi in nihna te, a hun takah Lalpan in ropuina a puan chhuah tur te, in chan that tur te khang ang zawng zawng in pi leh pu ten an lo sawi Bruha leh Braiha la in tawk ang a, chutih hunah chuan an tih kha Mizo te leh Vai te in tawk ang an tih chu hei lo thleng tawh a, a thleng mek a, tunah pawh in dinhmun zawng zawng in hriat kha maw? Chuvang chuan Mizo te leh Vai te in tawh zawh hnuah khan Bruha leh Braiha kha a in chawp a in tawk leh dawn a ni, hei Hebrew te Hebrew, Bru a nih hi, Hebrai, Hebrew kan tia, Hebrai, Bruha, Braiha khatiang kha maw? Lalpan thil tam tak min lo hmuh tir te pawh a hun takah a lo thleng zel ang a, vawiin hian a chhe zawnga ti dik tu te, a tha zawnga ti dik tu te kan ni vel mai mai a ni tih te kha kan man thiam a hun tawh a nih chu. I phone call te lo kal reng a, vawinia tih tur neuh neuh awm hei kei pawh ka hritlang zualpui te a han reh chho tawh a. Ah kan che ve leh thei tan tawh a, youtube te pawh comment thenkhat te pawh ka rawn reply leh thei tan tawh a, ih enge eng pawh ni se vawiin ni hi enge thupuiah ka dang awk a tia kan unau bru te tan thlamuanna thu ka ti teh ang ka ti nih chu kan unau bru te tan thlamuanna thu tiin ka dah ang a, a chhan chu lo lungngai suh u, lo thlamuang rawh u, Lalpa hian tih theih loh engmah a nei lo va ni tih hi vawiin hian inhriat thar ka duh nih chu kan unau bru hnam zawng zawng te tan Lalpa hian tih theih loh engmah a nei lo. Tih hi ka sawi duh a, tin chu mai pawh a ni lova, eh ka channel lo ngaithlatute zawng zawng tan pawh ni sela kha kha Lalpa hian tih theih loh engmah a nei lova, a ropui puan chhuah nan chuan a duh apiang a hmang thei a ni. Chu a hman theihna tur kawng atanah chuan keini pawh kan inpek ngam, kan inpek phal te pawh a tha awm e. Le ih sawi tur tam tak awm mah sela. Tunlai chu vei tam deuh ka nei a, Gen Z lampang atang te sawtan auna te ka lo ngaithla hang te pawh react ve te han sawi te ka chak khawp mai a, amaherawh chu ih enge ih khang te kha chu sawi rih lo ta mai la, hun te ti tawp ila in zavaiin ka channel lo thlir tu te zawng zawng Israel te Pathian awmpuina leh kaihhruaina chang theuh turin duhsakna ka hlan a che u.